Chibai leh vek u le. Lalmuana lo thlirtute zawng zawng Christmas chibai ka buk chu a la hla deuh mahse ih nakinah chuan a common leh dawn a, chuan tun aia hnaih leh deuh chuan a common hmain tih kha a common leh dawn bawk sia, chuvang chuan tunah khan Christmas chibai ka buk cheu a ni. Rei tlak si lo i tap kawmah sanga zakua 51 bawr vel khan an thu fuk mai a ti. An tap a khak si a, naupang hnap ngah nei kur ngei a, hnap tah nei kur ngei nguai mai a. A, zawng hi an khawi a, an fate an ning lei si a, an zawng pawh a khawih tur chang lo khawpin a khawih khal zel a. An zawng khawi khan khal chau der mai a. Chuan. Ka thlenin pa chuan Zuala mutbu kan nei lem lo a, thlasik lai ni na ai tuar ve mai mai ang chu min ti a, khum lu bulah min mut tir a. Aa, Elsep zawngin a zangin ka mu a, ka kut pahnih ka kapah ka vaw zep a, ka sa chhe ve si a. Aa, puan var pakhat hi min khuh a, ka khur tlaivar zak mai a. Naupang zing tho chu pawnpui awngah hian an rawn put zung zung. An ruah loh a, a tho hmasa apiang an rawn tum thla a, a ropui chhuat a la ni bawk si a, an duh tawk a ka lu bula nan tum kim meuh chuan har lo rual a ni lo a, meilum an ai ve ka tum a, tap ka chang ve thei bawk si lo a. Zan thum kan mu chu khawvelah hian ka thil tawn hlawm ber a ni a ti. Ten chu lovah ram buai lai ah ta kan ei kha nuam ka tihna ber chu ka pa in zing tawngtai te chawlhnia tawngtai te kha bei rei thin si a. A ta kan rin dawn hi chuan chaw ei tawngtai zing tawngtai a ngai lova kal pahin a ei thei nuam ka tihna ber a ni e. Chuan hei Pu Zaua khan vawikhat chu Venglui, Aizawl Venglui chungah khuan mi thilumen ngai an awm a, tah chuan ka sipai chhuti hawng kha mi thilumen ngai a awm avangin kal turin ka insiam a. Republic veng lu lamah sawn ka hmangaih deuh mai, ka bialnu thu tawp erawh chu ka la siam pui si lo. Ti tuai nalh tak fanu mal leh nghal keh thei dawma an dawm daihlim hnuai a sei lian ban hua mawi tak amah ngo si a, a heh a sen hiam mai a, a biang a no si a. Biangno tak karah chuan thisen zam hi a rawn chhuak a, a thi hian a thi hniang mai a ti. Chaw ngei mai chu ka zuk sawm chhuak ve a, chutah chuan tite parte mi thil men ngai an awm a, i han kal ve teh ang ka ti a, kan han kal chho dun ta a. Chutah chuan. A, kan han zai dawn chauh dar 11 dawn bawr velah chuan mi an chhuak zung zung a, i chhuak ve mai teh ang ka ti a. Zun chhuak chhuan lamin ka sawm chhuak ta a. Tah chuan titeh parte tun bak hi chu a fal a awm lei thei tawh lo vang a, kei pawh ka kal mai leh dawn a ni a. Hmun fal deuh i zawng teh ang thu tawp. Siam ve ka duh a, nupui nei hun ve lo a, hun tawh lo ka ni bik lo va, tiin zah thei lo ka chhuah a, hmun far zawngin kan kal ta a. Kawngpui sir kual lai kan han dap thin, motor a lo kal a, kan eng leh uar zel bawk si a. Chuan Salvation Temple lamah kan ta thlah, min varan dan lo chhia eng zel bawk si a. Tumlo dawpin kan vak kan vak a, tawpah chuan tui kual thlan mual kan zuk thleng ta hlawl mai a ti. Me thlan lungrem zawlah chuan min nei ven tur a awm tawh si lo va, fawr si lo hian duh leh duh hmangaih leh hmangaih kan han infawp ta ṭiak ṭiak mai a. Ka tehkhin ber chu Thuro nupa thingzar awnah Inthlahlel em em mai a, an inchu melh melh ang hian Pu Zau. I thutiamah i awm lo vang tih ka hlau a ti a rawn mawl varin a mittui a hlu a. A kiu chu a a ban chu ka ka koki a rawn bang liam a, a mittui an luang chu a force si lo hian kan fawp leh thin a, thinlung ram hi a chin hian a chin hem. Chutah le Pu Zau tunah hian helai kan awmna hmun hi khawi lai nge tiin an mi han zawt ta a. Kei chuan Parte van lam panin kan thawk mek a ni ka ti a ni. Paka Hranga te chuan an thiam asin. A lal ber chu chawi mawi ru an dare kheu lai kheu Ram lama tar leh kan pial ral a rap lai Hallelujah i tel lo maw va tak e kawngkhar mawi khian awn hunah chu ka lawm e.